Nikhat chu ka fanu preschool zirlai chu ron ho in ake kora rong eng bal kai chu kalo mufu a ka che ni tura nga in nga tinge in mis ne na ka in thiar du iti mai lo tia ka zo chuan an mis thil tia ni thu in min changa ma se ka oi lo bur atu ka po chuan angai te boka ron kai hole in an mis thil tia ni thu bok chu a soile a mela chuan min hlauti chu langma se athu soya chuan a kon fi hle thung ani thumna a zet chuan kai boka aron hole chu ka do thei tangang lova in mis thil ti ani thu ila soi cheu do nem ka han ti chuan trap deuh pur chungin alu chu abu ngau ngau mai chumi tlai chuan ka thinrim in sum zo lo chuan kut ka thlak nge nge a ani chuan anu kan mis thil ti ani tak tak alom ala ti hram chu ta zet zong ngai that lo na ka nei ta a ka fanu kum nga mi lekhian kut hial ka thlak nuwa engtin nge dot ala soi ngam chewang athu soi chu adik rengem ti chen tumin an mis profile chu ka han cheka a thala ka alan dan za om taka tang chuan chu tiang thil ten om lutuk le chim om lutuk chu azir lai te chunga ati du arin om lo hle chu ta thodeu hokin an mis chu message ka thon taringota reife nuwa voice message min ron thona shin shin nu tunang zan ria enge ni tangai shin shin in ka che chungchang kharon hril che ka lo tumril ru renga shin shin te angril rulam har satna le chung kolam har satna nei te ang hi chuan hetiang van toina za thlak tak tak hi an tong pal fawania aron ti atuk jing ma taka chuan ka fanu shin shin chu skula ka vakal puya ami je pa ngai ang lo takin kong tluanin angoi reng mai skul kan vathlen chuan anu skul ka kal du lo ka pumana ati deuh tlata ke chuan boite ke po karon kal ve don alom in mis nen in biak lok kan nga ya ti in ka hnem thei ta ram ani an mis chuan zirlai te nu le pa te chu thatakin alo dong song meka keini nu fa min ron mu chuan he shin shin te nu fa po in ron thleng to ani mo shin shin nu biak cheka du lai takin iron kal thei hlo chu alom om hle mai alo ti a ke chuan afala in biak ka du thu soin ani chuan tuna chuan hun ka vanei ri lo ve no pang ho ka lo welcome zo rualin class kan tan mai don si a chhun lama no pang ho an muthil vek lain ron kal le jok mai te che min ti a ke chuan ni thum ngot azona shin shin ni ke kora kai chungchanga ron kal ka ni thu ka soya chu vele ani chuan nie tlang takin ka han soi mai nge shin shin nu no pang pakhat lek en kol po har sa jia chu ka hria nu le pa in then to te fa te big phei hi chu anril ru anovin an doi jepa an kum mil lovin an no pang chiatlat zel mase mani che chungchanga mani zirtir tu ngei do ta han pu tlat mai hi chu no pang ril ru chhelu tuk zia mai ani ati tamai kan sira nu le pa om ve te chuan heu he no pang hi avado he om em ve ama che a an mi sa pu nga mania a oi om lo lutuk nu le pa in then to te fa reng reng hi chu an zak theilo tlang pu ani hi ama hnai lo tur hian ka fa te ka shil na satanga ya ni hi an lo ti sap sap mai ka thin rim lutuk chuan i thu soya khani chiang chi amo ka fanu hian voi khat te po do tala soi ngai lo wasin ka ti a ani chuan i fanu hian ake kor chunga ke ethin angina soyamo chu chi o i viau ti na mi ke hi zirtir tu training chuak thlap ka ni a kami je shrim shrim po hi zirtir tu na ne na in mil berangai ani asin he no pang hian min pu che da tum mai mai ani hi i fanu in ake kor chunga ke ethin anga min pu na hi anu izat thlak viu lo mo alo ti an mi si degree sang tak nei ani awangin tu man chu tiang thil chu ati du an ring theilowa nu pakhat chuan mani fa te en kol thasi lo hian zirtir tu te hi in ron mo pu le ngot zel mai ama ke kor chunga kai chu ama ani mai alom alo ti a ke chuan eng thu moi soi kha han soi non le te ka tia ka fanu chuan anu ka hlawania ina ho ang alo ti ve bok ke chuan ka fanu chu khonga in ho pui mai tumin ka poma zirtir tu nu chuan kan vai in itin to ang u shin shin nu thil hriat du inei chuan ka office a ron leng lut la afalin in bia ang atia eng thunge a soidon ti ka hriat chak em awangin office a chuan ka zui lut ta ani ni thum chunga thil thleng en dik turin school cctv chu en ka du thu ka soi chuan ani chuan cctv chu a chiat na rei to thu in min changa hetiang thuloi lo mang hian min chhai buain ka hun hi min khoral sak to su no pangin dot an soi chuan an nu le pa te thiam lo vekani mani chawa fa en kol har sa je chu ka hriat puiche ma se chu chu chuan lamatling ber chuang lo ati tapiap piap mai ke chuan fin fiana ka du mai alom ka ti a ma se ani chuan ka hun min khoral sak mai mai ani hetiang thuloi lo i soi reng don ani chuan if anu hi ka skula hian ron kaltir to lo mai ro ti in min hnot chuak tamaya ma se ka fanu ero a hnot chuak talem lo ani an mi sin fin fiana min pek du tak lova chuan keima nge in ka fin fi angai don ta ani hi ka tiril ru a
karil ru a ha ema wangin ka hna po ka ngai sak thei meu lo a thiam lo zo khi kan lo ni reng mai angem ti te chu ka ngai tu na sa ani tlaidar thuma lo thlen chuan ka phone chu ron ri in zirtir tunu kha alo ni a ka thin chu phu dep dep in ril ru ha na in ka khat liam ngal chu ta phone ka han pik chi chu hello shin shin inu tuna skula arangin ron kal ngal vadro ifanu hi thunun thei ani talove eka che non le mai ba ka no pang pakhat wang hi chu thisen chuak khop hialin kuta thlak bokania aron ti tamai kamang ang lutuk chuan ani theilo ka fanu hian tu ma kudala thlak ngai lawasin awamak ngai em ka timol mola taxi pakhat chu pharin skula chuan ka wathleng phei ngal classroom ka walu chuan ka fanu lungai mela chuan kutina hamna hliam hi alo oma wang hi anu chuan engtin nge hetiang no pang trop lutuk hian ka fapa hi kutalo thlak ngam zo ka lei ka choitir mai tur chewasin min lo tia an mis chuan ifanu thil ti hian ente mi a ang mai in thok le khata wang hi kuta thlak thuta ke tak ngel pon ka thel hne lawasin alo ti ve bok ke chuan boite engthil nge thleng inu hi minan hrilte ka ti a ani chuan sopa son min deuh so in ek e ya min pu ani kha alo ti a wang hi anu chuan thian angin a fiam mai che ani kha khatia kuti thlak kher kha anga ya mi a hrim hrimin nang hi ek che mangi ni a chu kan soi chuak thiang lo ami alo ti an mis chuan hlim taka anin fiam ho la in ifanu hian e ka ron che thuta classroom pumpui hi anam chuak vekalom engpo ni se shin inu kutlak tu shin hi athiam lo jok hrim hrimani alo ti ve bok ka fanu ka han en chuan in thla hrun mel deuh hian alo kun renga dot soi ningat sela chuan tuna om ang hian om mi alowang jingkara in thla hrung tak chunga athiam thu a soilaya om dan ang chi kha ani karil ruwa chuan ruwa manna dangdai tak aron langa ma se film khur taka che tangai don ani an ngai dana chuan ke hi dan ang taka hremna to pal hlowa wanga tlom ta mi khongai thlak tak ang chau kani a ka fanu po boina siam tu no pangdo he tak ang mai ani thudik jok fin fiana kala nei miau si lawa lom le ti chuan ngai dam dilin ka fanu in mi fapa kuta thlak man chu ka choi tur thu ka soita a ka fanu po i fapa hne na ngai dam dil turin kalo hril don nia no pangmani se ati suala chuan mo aphur ngam turani ka ti a an mi chuan voina tan chuan i fanu hi ho pui ri phot mai ro wang hian nu nen hian kan lo in beron photange ati a kan holai chuan ka thin rim lutuk chu ka puak ke lo chawani in kan thlen rol chuan hun rei tak ka man to lo bluetooth mangchi spy camera chu kala chuaka kutzung pui aya lian deuh or ni in ka jin veiwa na vela thalak na na ka lei ani a ka fanu school beka chuan uluk takin ka thui betta ani ka fanu chuan anu school ka kaldu lo kan mis ka hlau ati a ke chuan hlau reng su boite inu hian ka veng him thlat don che alom ti in ka min thei sham an mis chuan thatakin min lo dong songa ka fanu hne na chuan vo in chu fel taka om to tur o ek che to lo la thian te kut thlak to lo bok tur o alo ti a ke chuan engma soilovin kalo en renga ngoi rengin ka chua san ta ani an school gate pon ka thlen rual chuan spy camera chu bluetooth mangin ka koneka an om dan le an tongri engkim chu ka hmu in ka hre theita choma chung zong chuan lekha zirin an om dan engkim chu alapa ngai veka ma se lunch break a zo rual chia chuan an mi strong kam dang lam tak chu ka hre tan tamai wang hi i tha tiro min ron zui lok ro shin nang chu classroom pona lo wa chuak lok ro ati lai chuan ka fanu a khur zoi ri chu ka hre theya a hnu minute rei lo te a chuan ka thin lung chu hrem huna om ang mai ani ka fanu classroom chunga aron le chuan alo trap pur to a ka thin rim lutuk chuan ka in se ru na sat luata ka hmui ta chu ka lo se thi phunga hei hi mo thudik chu lo ningai ka fanu hi mi suak sol ho skula mo ka lo da a keila chuan ama thiam lawa nga in ka lo hau jok le ngala ka fanu tabri fei chu ngai thla in ka mit tui chu dan zo rual ani to lo an mi chunga chuan phubalak chak na in ka khat liam zoi to a ma se alem chan na mai kor chu hli sak chak viau ma ila tun le tu na chet lak ngal mai chu thil ti chi alani ri tlat lo ka fanu a hak tir thin ke kor ek kai chu aka no na na wa man tak chu kana pa ma se ka chet chu ngal mai chuan no pang ho ke kor ka thlak sak mai alom ti in alo tang ve tlatanga chan le wang om lawa sikula walut anga min pu in min khing le dai theidon ani chu mai ba ka wang hianu le pa te chu an hausa in mi biang biak an thiam na samai boxi a an thil sual ti chu an khu moi thiam don lu tuk tlat chu tiang ani vai chuan ka fanu ka chan him lo mai ba ka phuba po ka la theidon si lo ani chu mitlai school bana chuan ka ti dan pa nga in ka fanu chu ka wa hmuak le a an mis chuan ka fanu chu ron ka in ka fanu chu in thla hrung tak chungin aron kal hnak naka a ke kor hak trop lutuk chuan a omati nuam lo na sa ti chu alang chiang hle
chuta an mis chuan ifanu hi ani khua lo le khop mai an chhunmu an har hnuwa angai te bokin ek alo che le reng to a in lama izirtir uluk hle angai don ani hi ati a keichuan za der takin ka fanu kalo zirtir that tok lo awanga buaina i tok fo mai hi ka hmai za hle mai che ka ti a ani chuan i thiam lo na in thra thiam ta chu alom omani chu karle thotan ni hian kan school hian lom thu soina program kan nei dona ifanu hi asong noi thin ema wang hian ronkal velo mai turin du viau ma ila akhongai thlak ve boxi a thomhno thatak hak tirin iron troi om that viau wangai don ani hi ati a karil ru te te chuan lom thu soina program mo zirlai nu le pa te zong zong an ronkal khom nge yanga khuanu hian katan phu balak na rem chang tak min siam sak don ta ani chu ka tiril ru a ahun taka kan ronkal don nia itan present thatak karon ken sak bokang che ka ti a ani chuan ka soi om zia chu hre thiam lovin ka hlau tlon emo ati vela in ti thei takin min kalsan ta ani in kan thlen rual chuan ka fanu hak lai ke kor trop tak chu ka phel saka mani thiam lo na ni mi alova atlom zo ka han tang tamai chu na ka ti kher mai ka fanu chuan trap in sum ti hriat tak hian anu ek ka che mi alowania ati zoi sapa atra chuak in sum zo lo chuan engma asoi chhun som thei to lo kalai nat lutuk chuan pom vong vong in ka mit tui chu ka dang zo to bik lova ka hria lom boite engkim ka hreve kalom min ngai dam ro o boite keima thiam lo vekani ti in kan nu fa chuan kan trap dun hom homa ka fanu chu in ti pau khovin trap to su anu karil ru adam vek to ania ati a chumi zan chuan zan khuwa in kamu hil theilo ka fanu beka ka da tak spy camera chu phorin thil thlen dan chu ka en leta wang hi khan ama ke kor chu ek khum luin a ke kor chu ka fanu hak tir an tum hi alo ni an mi sina kai shan la ya ka fanu mela hlau thon na lo lang po chu ka hmu a an mi sin wang hi ke kor ka fanu a hak tir lai po chu ka hmu bok ka thil mu le hriat te chuan mani in thiam lo na na sa tak min nei tir ma se ka in ti pau khau lui sham shama thil suala ti lai sin zong zong chu amal te te rem khomin ka phone ka da lut veka a school lom thu soina program a tak mi pui ho ma ati mol pho chu ka tum ta ani ti chuan electronics dora vakalin bluetooth speaker le projector ka valeya sunday zana chuan ka fanu chu naktuk program a hak tur kor thar ka lei sak bok boite naktuk chu skula game pakhat kan va khel don nia ka ti chuan hlau thon mel deuh hian eng game mo alo ti a misual no chona game mole nangma di riam thin tu chakha inu hian naktu ka ka hnot chuak dona tu ma in an ke kor trop tak an hak tir to lawang che ti in ka hnem ta ani atuk thotan ni jing ni chuak chu amoi khop mai school chu moi taka chei ni in lom thu soina program kan man na tur hall po azawin an chei moi khop maya zirtir tu nu chuan thomhno sen in belin anal khop mai mi hausa te lu na school ti taka thil engkim mai chu amoin afu vel vek ani ber kan nu fa kanin kailut lai min ron mu chuan min ten mel ngoi ngoi hle ma se program awang chau chuan min lo lom der sham shama kan thutna mun turatan tlar hnung bera mun kom kil lai ber chu min ko mu a program chung zong chu tho chuak lova thu bet tat turin min hril bok ke chuan hlim mel pu chungin ole te reng mai voin chu i moi chung chuang lu tuk ka ti a ani chuan in ti thei takin lom thu ta min la hril zuya zana kona mual pho takin ka din tir don ti reng a hra si lo program kan tran hnu chuan zirlai nu le pa tele mi puite chu an ron pung khom ta a school thu nei tu tele mi ho safal deuh te chu tlar malama an thu a mi poimo tak tak ten a dot te te a thuan soizo nu chuan zirtir tu nu chu thu soi turin stage cha an ko chawa zirlai nu le pa za om tak tak tele mi pui ron pung khom zong zong te chibai ka bu ka cheu ka hming chu su yan ani a no pang zirtir na konga hian kumnga chung ton hriat ka nei to a ka zirlai no pang zong zong hi ka fa ti ang chi in ka hmangai veka a tha thei ang berin ka en kol thin do theina le in pek na le mo phurna hlen chua hi ka pian pui ve reng ani ti in a in fak vel na samai chuti lai chuan ke chu kil khata remote kengin ka thungoi renga thola deuh halin baton sen chu ka han meta chu vele zirtir tu nu chuan eng thil nge ni ta sound system a chiang lovem ni backstage om ho khan han siam thawat te u ati lai tak chuan projectora chuan ike kor kha phel ngal ro tia a awlai chu aron langta mi pui ho chu makti in an ngoi thua pa ka fanu chuan mis ka du lo khonga in ti to lo sham ro ati a an mis chuan ike kor hi phella wang hi hne na son pero ti in a shrok na sa hle zirtir tu nu chuan projector hi off ro tu na off ngal vat ro hei hi tu ti nge nang hi lom na chang hrelo no pangchia wa lutuk ilo ni hi ti in a phi boina sa hle video a chuan an mis chuan wang hi an ike kora hak sak du rengot chepo hi lom zok da che ati a
ka fanu chuan miss wang hia ke kor trop tak soka hadu lo alo ti a an miss chuan ani chuan room thima ka khung che anga ani mai alom inu hne na po soila a oi don chuang lo nangma jok alo mo pu dai mayang che nangma shrim shrim hi he ke kor trop tak nen hian inin ang reuh lutuk thom tho fai hak po in me ve lo ti in adiriam na sa hle mi pui ho chuan engthil nge iti tak ti in an ko ron sup sup mai ke chu tho chuakin tarmalama kawa pen chuaka thil thlendan engkim kha in lo mu vek tro kha kha in chuan em zirti tu nu chet dan chu ani kha ka fanu hi kumnga mi lek ani a ni tin mai hian wang hia ke kor ek kai chu aron ha hoji a thina sin keila chuan a thiam thu soite chu oi du lovin kalo hau thina a chan chu an mi sikarin tok em wangani ma se tu na chuan han en teu suyan ril ru che koi soilu tu ka wanga school atanga no chu atur tu tur chu tu nge ni ta le ka ti a ani chuan ani thailo heng video footage zong hi min ti mol phona na i siam chop vek ani hi ti in atang ve na samai ke chuan en teu henu hi school fee tam tak senga infa te in dana school zirtir tu ani hi he ka fanu no pangte hi ke kor trop tak a hak tir thina nakina chuan infa te kha e kala eitir du hialang in vai khan thu mai lo khan school fee in choi to zong kha dil let le vek ro ti in ka tong chuak ve ta si mai wang hian u chuan nangrul thla fingver vek lu tuk hian ka hriat lovin video ilo la ruvel amo tu thu in nge hetiang thil hi iti nangma wang hian ka fa pama hun hi a chiat pha vek don ani hi min thla te nang ang min noi nung lu tuk hian engtin nge min khoi ngam zo ka ehe nang hian min beng venga momo tu nge ka ni hi hria em atia tu po ni la ka ngai poimo lo ifa pa hian thla da takin e ka che lui thina a ek che na ke kor trop tak chu ka fanu hi hak lui tir ni thina sin chutia ka fanu za omna ra be saka om chu thil dik ni in hriami ifa pa chu rang ka chak ang maya hluani a ka fanu ero chu hnom hne ang lek ani ti na ami zirti tu nu thil ti hi elo thlop hle ani ti alang chiang hle mai ka fanu chunga hetiang thil ti tu hi tu po ni se ka chua ho lowang dan ang takin hremna na tak ka pedon chiang lu tuk ka tia wang hianu chu thinrimin ala tang ve na samai chuta school thu nei tu pakhat chuan thate te in isoi ho tengu in beng dai sham ula projector po kha off dai ro mu anuam lo e mai aron ti a ke chuan tu na chau mo mu nom lo iti hetiang thil thleng zong hi ila hrelo der zel don em ni heti mai hi chuan a top kan khar lowang kalo ti chuta police ho chu ron thlengin mipui ho chu ngoi vek turin an ron shrila report an dona wanga ron kalan ni thuan soibok zirtir tunu le wang hianu chuan lo tlonin video chu an mani hekna na ka siam chop mai ani thu an lo shrila ke chuan kapu hemite pani hian kapoina sa takin an khoizo kani an ni khaman ro ka kuta hian kapoyan khoilai fin fiana video footage kim changa om vek ania ka ti a zirtir tunu chuan thudik tak ka soyang engthil sual ma ka tilowania ke hi zirtir tu thatak kania lom tilom lom ma se police ho chuan an man ta thowa school po chu khara ni zuita ani ka fanu chuan anu khang mi sual ho kha iman tirta mi atia nie boite anti hre omnon lengai to lowang che ti in kalong hne cholkar ni hnuwa chuan ka fanu chu school danga kalu tira anu kalem zia khi kan mi sin moya tilu tukasin aron ti a chuti chu boite zanina kek tui tak ka siam sak don chenia ti in zana chuan kek chu ka siam saka ti chuan kan thon thu chu atir lama lungchhiat thlak tak ni ma se hlim om takin atop kan kharta ani